Paul thum Zirlai te chibai le vek ule Vina hian Zirlai som pakhatna Mizo hun Puite ti kha kan zir chun zom lenga karma salama khanin Mizo thlachiar dan le sap thlachiar dan te kan soya tin Mizo thlachiar dan te engwanga khang thlaming te kha phwange an ni ti te kan soya Vina chuan hun pui sang sang te le chung hun Puite chu eng hun chunga nge an om ti te kan soi don ani kan soi chananga kum khat chung hi hun pui pali an chena chung te chu ni pui for fawang le thlasik te an ni ti chuanin heng hun pui pali te hi amalte te in kan soi fia le anga pakhatna chuan ni pui chu March atanga May thla thleng a o china March thla chuanin Mizo ten kumtina kan man chin chapchar ku te kan mang china tin April thla chuhnulam panga chuan chawro a ho china May thla chung hian ro thim pui a ho bok china chawro lo ho kan ti chu ro masa mo chalani a ni puya inchana furina zomdona khami ahma shwai fur ma shwai ro ho kha ani a tin April thla May thla chung khian ro thim pui te ron sur china khwa thim mup zela thli nen check nen kho pui ri dur nen ron be china khang kha ro thim pui an ti china ni pui lai hianin ro asur khat ve thunga ni asa thei em ma khwa alum hle boka chuwan chuanin kum khat chunga kholum hun lai ber an ti chin ani panina chuanin for chu June thla changa August thla thleng hi a o china ti chuanin June thlai hol vel la chuan ni kir ro asur china chol kar khat lai te khwa cheng chin kho cheng an ti chuan cholwa ro asur rang angkha ani June ni som panga YM day hi June thalai hol takania heti lai vel hian atlang puin nikir ro hi asur du khop maya YM day ni ma selani legin khwa te hi a chedu em bik ani ti chuanin ro tui tlak tam lai ani a kholum lai ni ma sela ro tui tlak wangin ro tui khan kholum atinep china ti chuanin khonom lo lai tak ni in an soi china ni ma sela heng ro tui tla fur hian tangkai na aneya chunga tangkai na te chu bu te thlai te thei te pangpar te khang ang chin hun lai kha ani a heti hun lai hian anung dua thing te po an phun sup china khang ang thing an phun te an thlai chin te khang sang kha ro tui te lo chuan anung thei lawa achang lian thei lawa chuwang chuanin fur hi atangkai emema tin mishing te tan hle atangkai a kan eiber atel lawa kanom thelo tui min petu ani a hetianga ro asur that lo chuanin tui awang em thin ani pathumna chuanin fawang chuan September le October thlavel a o a ro tui atok cheina sura atam lutuk to lawa ro tui kha nima sela ai ro chu October thlavel hian asur china chumi ai ro anti chan chu heti hun lai ro ron sur le a hian chak ai tam tak an lo chuak china chuwan chuanin Mizo pa phei chu luila ma chak ai mei cher chitur te nan kal liam vut china ni ti chuanin fa ti omja hi kan soyanga fa chu bu ti na ni a wang kan ti chu wang lai that lai hun soina ni a bu that hun lai ti na ni chu ti chuan lo nei tu te tan all len lai ani a all len ti omja chu kan all lai kan ha dam lai bu sengala hun cha lawa hlawan thlau zo to sia khati hun lai na atlem ber hun lai kha ani ti chuanin borak anwama wana thiang no me ma khwa alum lutuk lawa avot lutuk lawa chumi wang chuan man lai chuan in ti hlimna hun chabera an ngaya hemi hun chu hian khwang te pon choi thin ani palina chuan thlasik chuan November changa February thla thlenga o a mi heti hun lai hian khwa avo awangin tu po in mitin in thom hnolum kan in bel thina
khovo Zirlai ber chu December thla le January thla hi ni a lo nei mi ten December thla a bu an sing zawa chuwang chuan Paul tlak thla an ti khamo ti chuanin chu Paul tlak an ti a kum to pachanga a kum le kum tir February thlenga o awangin apoimo em a tin January thla he mi hun chunga January thla hian Paul kut an hmang thina chu naupang Paul kut kan ti kha ni a chhawng an hnawt thina chhawng hnaw an ti chu artui chhum min sa te kha le sa te anin bara khang kha chhawng hnaw an ti thin ani ti chuanin naupang Paul kut te hlim deuhin an hmang thina tin December thla hian Christian te tan chuanin December ni somhnei panga a lali swa lo pian cham Christmas te kan hmanga tin January ni khat kum thar ni hi kum thar lomna roi kan che muk thina heti hun lai hi Mizo te a chuanin hun hlim om kan man tamber hun tuna chuan ani to ani ti chuanin khang ang hun bi sang te kha engtik hun chungin nge om fawang chu engtik hun chung nge ti te classic chu eng hun chung nge ti te khang sang kha lo thiam vek in tu manga tin apoi mo lai tur ang chi fawang ti om zia te olen lai kan ti om zia te Paul tlak ti om zia te Paul kut ti om zia te khang sang te kha ngun deuhin in lo chia ranga lo thiam vek in tum don nia